le hei voini hi det ni som paruk ninga ni sang ni som ni panga ania voini a hian kan thian tunin thing zai kan pudon ani tun a hian a hmuna kanom tua hei chakte a hian thing zai a oma som pahni velania ti chuan helai mi hi kong bula kan thiar chuakanga ti chuan kan thiar zo to hnuai hian alam hmat deuh chuan a hnaiah putura la om le bawk ani hei kan putura nia hei heta chaka hianin a om le bawka hei kan pu phot dawn ani a rit deuh mai theia mase akonga hi hreawm em lowa kan pu dawna khoi pahni panga paruk pasari pare papua som pathum lai vel oma cha char te a om bawk ani chuan he ta hian nia la om bawka he thing zai hian a khen dawa ti hian kan han chawl ha dam deuhnga ti chuan kan chho dawn ani voi khatna dam tha thian chuanin na thaw hi lo nuama alo ha dam em a hreawm deuh hi chuan ve deuh mahse na han thua in han then hen chuan nun a tlima sei tura tam khop mai ta kan mo comment lampang atin lo suya ya ma sain hei ka channel mi lo the sak tu zong zong te voin hon tin taka pathian na in man thena tur han du sakna sang ber ka hlan bok chu ni ti ha kan soi dua ti chuan kan puanga kan chol lai vel te kan pu lai te po niang ta po khanin lo ko bar ha kan tum zel do ni voini chu tunan thing zai kan pu me kan ko var phane chuna phedo mai thiam lo the thiam do ni thak ve kho mai ti han pahni ka puwa pakhathi somnga ania ka hnu a hin ka then pa de nia la alo chho be mek bokani wow ngale akong he thui ve em maya kong chola phe chan thok hi har se me ni alum bok si kal zela alo che tam deuh ni point mi lo se thiam sam do ni chan the phone camera tiang phone keng kan ni wang ni bo sa ke me ma ka channel me lo ngai su sak tu te fin zawai ni chibai ka buk vek chawa voine hi pathianin in na thona hmuna te in bazar na hmuna te khuin kal na hmuna po huai zel chu sela ti hi ka duwa pathianin damna tha pe zelang chu arina na lo thui khop mai anu te lang zelang hian ke chuka da le to ka thian pa daniela hi ala lo thlang lawa ka muak lok pathian rong borin kan chuak via inral rin tlang au team kan zui via ril ri mi lo sha rong la mi lo tong trai pui ve mol mol te uti kha
mi lo khir tu te kan ngen in kan som chu ni chuan tun lai hi kan chol lai nia tun thla top lampanga hin chuanin rong bola chuak le tur te kha kan nia ta po chuan ril ru tong trai sakna ne mi lo sha ver tur khan kan som tak meu chu ni ole hei ka chen pa hi lo chho don nai to anga ve na ti hian hei ha tha ke me thing je pu thi pu ta lo rem lo bok ne chawe ha tha ke ti hian za lo pu chho ni hei ha tha ko bia bang kanin pu chho ze la ka da na bulve la khan da nga ti hian helai chaka teng kalong ha kanga thing zei put thi ha thlak takani amai ro cho hlo hi thave em a chang chuan ti khane helai tang kalong ha ka don ani thil han je tel ve luk du kanaya tun lai California harama kang mai na sa takina chuaka then khati chuanin pathian om lo na pathian ring lo mi te om na an nia an mon phurani ti pol ten oma tin Christian in vel te Bible te akan lo thu te kha YouTube lampanga khanin kan hmu thina helama chon dikna lai te po omanga amai ro chu mishing hi in sui sel mai lova in sui chemai lova pathian ring lo tu te lo ni point an ta na kan lo tong try sak kha kan bat nin ka sharing tu kan ni chuan kan in sui sela kan in sui chia khovela kan chung chuan amai ro chu in tong try puila pathian mangai na hi chu thuk em maya mangai na lampang han soi kai ta de ila hei ke ni chuan mi lo sui sel tu te mi lo mu si tu te chuan vaking le du mai na te kan nei thina ni amai ro chu pathian mangai na chuan sul nu hi chui kir ve lawa sima aman nen kan pan hi min du ema lo kir le ro u ka fa kala mangai che sin ti min awni tin ama an ngai sakna le an soi chiat nan soi sel na an di riam na hmuna te ami missionary te alatir tha ati hian mangai takin ami te latir tha ni chu wang chuan pathian mangai na hi kan hria tangai pathian mangai na nen tuna kang mai chuana California tepo ni sela tin yange lali suala ring lo tharau bo ang tepo ni sela kan chan chua hi pathian thil tum da le khovela min tin chana ni ti hri chiang ta ira chu ban chuan helai hmuna ka channel milo the sak tu zong tepo ka cha di chu inom na hmuna rin takin thil takin lo ombula Yesua Krista hi lo ber tla tula loading het tla do ti kha kan fuin kan cha du tak no choni